Thu Thar Thlirna episode som pariatna kan lo lom le veka chu tuntuma kan thlir homa sakber tur chu Khawvel paho saber le Tesla company nei tu pa Elon Musk chu a hlawh US dollar tluk le ding on sang khat lo turin remti sakania Tesla company a shareholder te in mu khom na Texas-ah Austin khopuya anneya chuan Elon Musk hlawh tur ti pundan tur hi an ngai tua heta shareholder kalkhom te hian Elon Musk chu a hlawh ti pun sak turin an du sak zian tirnan vote za samsari panga a mupha ani company shareholder te hian in Elon Musk hlawh an ti pun sak chung changa hian a hlawh phut za thi ti sak ni lo ta sela Tesla company a chua san chuan thilpoi taka thleng thei dona chu wang chuan Tesla company thanzel na turatan Elon Musk hlawh ti pun hi thiltul tak ni nan ria Elon Musk hlawh turan pom ta ka hian US-ah Tesla company stock market lutzong po US dollar 1.5 trillion atangin US dollar 8.5 trillion a apung chaudor nia soinia heti hian Elon Musk hi Khawvela trillionaire masaber ani don ta ani keini na kan lo hret thiam te dan tur chuan Khawvela mi ho saton to te hi billionaire tin kan hre mai thina chu chu mizo tonga soifia don chuan tluk le ding on nei phachin ti na kha nia Elon Musk chu tluk le ding on anei satlia lawa tluk le ding on sang khat anei to don ti na ang ani ber mai chu Tesla company shareholder te hian Elon Musk hi kumsom lo le tura ati lo tlin tur an tuk sak ve thonga chung zinga chuan Tesla lirthei makta doi somni siam chuate robot makta doi khat siam chua ba ka Tesla company tan hlokna US dollar tluk le ding on zali muchuak turtein an be sia heiba ka hian Tesla full self driving feature leitu turmi makta doi som amu angai ba ka robotic si lirthei makta doi khatte chu sumdon na man thei tura siam chuak turtein ti turan tum sak thunga heng ti hi kum som chunga Elon Musk hen ati hlotlin lo chuan tuna a hlot turatana an han ti feltak ti ngani US dollar tluk le ding on hlir sang khat kha ala theidon lo thunga chu wang chuan Elon Musk tan po hian chona na satak ama chona ngai dona amai chu Elon Musk tan hian mithiam ten an soidan chuan stock market vela an company Tesla company hlutna hi apun chona sat ema wangin a hupur om lutuk lo hetianga nga company shareholder tena ati hlotlin turan han tuk sakhi thil hupur om tak le thil har salutuk ani lo ni in an soive thonga chungte ni wang chuan Khawvela paho saber Elon Musk chu tu matluk rol lawin kumsom lom le tura po hian Khawvela paho saber ani chhozel don ni te poin angai theani panina chun kan video masalama po kanon soito thinangin Asia khotsak lama thlipuitle Typhoon Kalmaegi avanga nunna chanza chu an pung zela Philippines-ah chuan mi za somriat pariatin nunnan chana Vietnam po nunna chanza chu mi pangai nan pung le a he thlipui chak tak hi tuna hian Cambodia le Laos rama ain herle mek nia soinia kanon soito thina he thlipui tle Typhoon Kalmaegi awang hianin Philippines ramte Vietnam ramte in harsatna lian tak an to ka harsatna an to hi asatlia lo lutoka chan chu chen na ina ti chet ba ka tuia liana tin ro surna sa thlipui khan mihring te chen na ti chet mai ba ka tuilian siama tuilian hianin mihring te chen na chi mai ba ka mihring te thil nei hlut jong khang thil kar te lir thei te mai ba ka an bung ro te sum don na le mihring kho sak phung nun phung hrim hrim ati boina satawangin mitam taksa an sa himna zong in mun him lama nin suan choka tin sarkar tan po malak harsa em achungte ni wang chuan mi puite torna hian salutoka an mani ram theu po ina tanpuina an pek sen lo wangin Khawvel ram sang sang ta point tanpuina peturin tuna hian man la chomol mol renga tin hetia thlipui hi top mai lowa khotsak lampang Cambodia le Laos lama ten her chhozel ta ka wangin he thlipui hian engtir nge poya khoidon ti soithiam har le chungte ni wang chuan Thailand ram ta point in rin na thu an puang ul ranga mi puite harsatna an to na hi Khawvel chanchinthar rang ate alang na sa kan han thlir tel le ani pathum na chuan China chuan indo lawnglian Fujian an ti chu man thei in November ninga ne lai ni khan an hongta he indo lawnglian hi ro pui takin China ram hroi tu Xi Jinping a telna noya honna an neya Xi Jinping hian he an mani tual chung China mithiam tena an siam chu indo lawnglian Fujian hi
an hon na nei nia hian uluk takin an fangkual vela alung oi hle nia soyania China indo lawnglian siamthar Fujian atang hian indo thlo theina chithum athlok chok theya indo thlo theina aphur te hian ralthuam chakjok le tuyal theitam jok an don theya wangin melma longte hlataka mi te pokha antan bitum harsato don lo nia soinia he indo lawnglian Fujian hian electromagnetic catapult mangin thlo theina thlo chhuatir theya hetiang ang thiamna electromagnetic catapult mang thei lawnglian indo long hi Khawvel ram danga hian anei ve om chun chu US chonia ti hian China hian Fujian indo lawnglian an han nei ve ta ka hian US nen catapult electromagnetic manga thlona lawnglian indo lawnglian atanga thlok chuatir thei ram nei pahnih chu US le China ten lo ni ta China hian tunai hianin Khawvel ram hrang zinga hian indo long nenga ber ram an nita nia soinia an ram hroi tu zin pinga kai hruina hnuaya US aya indo long nei thattumin chaktakin man lamek zela hetianga China ina indo lawnglian electromagnetic catapult manga indo thlo theina te an thlo chuatir theita ka wang hian US tan po tranla ka ngai hle don niin mithiam te chuan an soya achan po China rama hianin an ram hroi tu zin pinga hian Khawvel chunga rorel tu ni tum hian theina kong sang in mala chung zinga chun ralthuam lama te po China hian man son na sem ema hetianga indo lawnglian Fujian an han nei thar le te po hi US na chuan mitimim thei tak tur ani te po in angai thei ome palina chuan US President Donald Trump chuan November ni rukninga ni khan US chuan nuclear ralthuam mangin Khawvel chu du ni se voiza somnga an tichhe non theyang ti asoya Trump chuan Khawvela nuclear ralthuam man ani lo theina na malak na neizel chu thil tul takani atia US chuan du ni se Khawvel pum ti chiat vek theina tur nuclear ralthuam an nei thatoka ma se chung chu Khawvelina amomo ber an than lo ti in asoya hemi chungchang hi Putin le Xi Jinping ate po Trump hian a soipui to thu asoya chu wang chuan Trump hianin Putin le Xi Jinping ate hna hian nuclear ralthuam lama in elna a khatiang ang han kalpui vak kha Khawvel tan a thil tul ber ani lo wangin anni ram hroi tu pahnih te hne na po hian kan mamo ber ani lo wangin thil danga Putin le Xi Jinping ate po an ram poisa te chu mang thei turin ka hrilani ti in Trump hian soifiana neya karma salama khan China ram hroi tu pa Xi Jinping a mudon khan Donald Trump pakhian thu soyane chuta chuan Trump chuan an ram in do lampang boipui tu Department of War te chu an ram sipai te hne na nuclear ralthuam en chinna nei turin en chinna nei tura lo in ring turin thupek apeti asai choka ani Trump an a soidan chuan Khawvel ram lian dang then khat te hianin nuclear ralthuam marukin en chinna nei fo thina Khawvela nuclear ralthuam nga ber ram nia in chal America ero chuan Khawvela remna le muna te om theina turin nuclear ralthuam en chinna hi an local pui ngai to reng lawa chungte ni wang chuan Khawvel ram dang te main chutianga nuclear ralthuam en chinnan kalpui fo wangin US point enga nge kan en chin lo bi kang tiang chi in tran muna kho chungte ni wang chuan US President Donald Trump hian nuclear ralthuam en chin an hre lo thule nuclear ralthuam en chin na nei le tura an ram Department of War an tiang chi te kha a hril ta ka wangin Khawvel mit aron ti mim chho viawa tin Khawvel chanchinthar te po an luak khat viawa hetia Donald Trump an chanchinthar an nei le ta ka hian Khawvela remna le muanna om theina tura malak chu adu ber thu aron soitar le ta nia ngai the nia ti chuan ani na Donald Trump an soidan chuan Khawvela nuclear ralthuam nga ber chu an ram US an nia adota Russia nia pathumna chu China nia amai ro chu Russia le China te hian nuclear ralthuam nga hemi an nei tam lama hian US an eldon ni chuan ron phatur chuan in kumlia makum nga hun an duang atia chu wang chuan US chu tu ma tlukrual lo le tu ma phak lo khopa nuclear ralthuam nei tharam an ni thu chuang takin asoya amaro chu Trump chon chu tiang anga US poina nuclear ralthuam chak tak lai hlom tak nei nga ber ram ni ma sela ma ni loka an ram sipaite
nuclear ralthuam en china nei tura in ring tura thu petu nima sela ani Trumpa hian athu soithar bera chuan Khawvel puma rimna le mona om theina turin nuclear ralthuama intlan siakna omlo se adu thu aron soithar lena anga ngai thenia US President Donald Trump hian kan soito angkhan Khawvel ramdang abikin Russia in Tunlai nuclear ralthuam en chin na nei nia a hriat awangin China le Russia a vo pa na ni anga ngai thei turin anram po nuclear ralthuam en chin turin anin pe tia asoya wang khan Thu Thar engeni chanchinthar sang Donald Trump hian hetiang hian ma ala du tak tak empty ngai dan te po aron piang choka amara chu Trump tu soithar bera hi chuan nuclear ralthuam lama intlan sek na chu Khawvel mamo bera ni lo ti in Thu Thar ron soi le ta tin kan khai khom theyang angana chuan November ni sari zur top ni khan Delhi-ah Indira Gandhi International Airport thlotheina thlok chok le tumtur zali chuangte chu ti khotlai an nia hei hi air traffic control system lama harsatna thlen wang niin India rama airport authority ten chuan an soya Delhi thlotheina tum huna harsatna thlena wang hian Delhi mai ba ka Mumbai-ah Chhatrapati Shivaji Maharaj International Airport po angong boina satlea airport thu nei tu te chuan hetiang khol thila boina an to na chan hi air traffic control system data pichok tu automatic message switching system lama harsatna lian taka thlen wang ni in an soya chu wang chuan Delhi airport chuan khol jin thlotheina jin tur taka an tang khang na sa in boina na men lo tak an tok meka Delhi thlotheina tum huna hian ni tin thlotheina sang khat zanga chuang thlok lut le thlok chok anom thina chung wang chuan he boinan to mek po hian angong hi anasalo thailo ni nan soya engtika nge he boina hi chin felan yang ti chu he chanchin kan bot salai tleng hir thriat the ani lawa chu wang chuan India rama hemi thlotheina jin na lampang boipui tu eng tingani kan soyang flight operator an ti te hian an man ni hnuai ticket la te kha in rin na thu le loin buat sailok theina turin thu chuan nei ul renga tuna po hian he buina chin fel ni chia lo he chanchin kan buat sailai hian eng po chuni sela he buina hi khol lampang chian lo na ni wangin thil hlawm le thil ngeni rap thlak lampang chu ni lawa amai ro chu khol jin tam takin he tiang har sanan to wang hian India ram chanchin langsar berte jingami alo ni tani parukna chun Tamil Nadu a sarkar na chelmek tu DMK party chuan an state chunga Election Commission of India in electoral roll en nunna runpui special intensive revision nei antum chu dulawin Supreme Court an zul kawa he antu boi thelu hi Supreme Court chu November ni som pakhatangai tu atorin alo pom sakta Tamil Nadu a sarkar na chelmek tu DMK party te hian Election Commission of India in an state chunga special intensive revision nei antum chu Ramdan pui kalle democracy kalpungta na thilhlom taknin an soya tin Tamil Nadu mai ba ka hianin West Bengal lama po rural light Trinamool Congress te le an ho tu nu Chief Minister Mek Mamata Banerjee kai roi themi Trinamool Congress te point an West Bengal chunga Election Commission of India ina special intensive revision electoral roll en non run pui nei an tum hi an du lo hlea amero chu tuna hianin West Bengal po hianin Election Commission of India hian special intensive revision na hian kalpui tan to ama Chief Minister Mamata Banerjee ngai po hian nimin November ni ruka khan thu chuan e chuta chuanin anmani chenna Chief Minister Bangla ngai po Election Commission of India mitirten he special intensive revision an nei na turata na form fill up tur an va pek thu te po soya chu ngai chu ani Mamata Banerjee hian a soidan chuan West Bengal mi pui zong tena special intensive revision na form an fill up kim vek ma lo chuan ama Chief Minister chuan form hi a fill up don lo ni na soya enga tinge hetia India rama political party then khaten Election Commission of India na special intensive revision anti alam toya SIR anti maitin hi ando dale mem kan lo ti mai theya India rama hianin tuna hian Election Commission of India hian India ram state pakwale uti pathuma te electoral roll en non run pui hi
an kalpui tan le meka SRI hemi special intensive revision kalpui masak ber na state khachu Bihar ania tun hin Bihar chuan assembly in thlan machon ta meka heta hian in til lo lang ching du pakhat oma chu eptulam tena an soidan chuan vote nei lai mi tam tak electoral roll atangin payan nia tin a then te phei chu ladam rang si ta kha thi to anga chin chhia ten nia tin mi then khat te phei chu an vote nei na bial atang khan constituency danga dei te vote neia chin chhia ten lo nia chung wang chuan thil dik lo khatam taka in phum ni an hreda wangin ep tu pol hemira congress roi tu hlun Rahul Gandhi a phei chuan vote chhor atia vote ruk na ngani vote ruk bo na lian takani atin adu lo na kha na satakin na lo au pui to thina tuna po au pui me ka chung ang te ni wang chuan electoral roll en non run pui hi India ram state tam tak chuan an state a kalpui lo turin an du chu wang chuan do dal na te po an han nei chawa an du lo thu te po mi pui van tlang hreta an puang chok dum rangani chung te chu ni wang chuan an ni ep tu pol tam tak te hian an soidan chuan India ram a hian BJP ten sarkar lai puya rorel nan kai hroi meka election commission of India kaltlang hian India ram pum puya electoral roll hi enon run pui an kalpuya chuta chuan BJP vote thei tu turte an tam theina turin le BJP vote ngai lote pai bawon ni theine turin he electoral roll enon run pui hi kalpui ni atin tan hunan kho ve tlata chung chu an du lo le an do dal na chan nin an soya tin hemi chung changa hianin ep tu pol lampang ta pon tang rol vewa achan po India ram state engoma za thina kum sang ni som ni paruk a hianin assembly in thlanten ma chandona chuta chuanin ep tu pol lampang hianin hetianga nga an mi le sa vote nei tam tak te pai an lo ni pal chuanin vote kha an chan teu theidon ni in riat awangin BJP tena election commission of India kaltanga vote nei te siam danglam an du na tin ngene an du dal thu taka an se chung te ni wang chuan vote in ruk sakna lian tak he thil hi ania wangin kan do dal ani tin he an soi thin ani tuna hianin election commission of India lamina an soi dan ve thung chuan hetia electoral roll en non run pui special intensive revision an nei mek hi kum sang ni patni le sang ni pali chung khan nei ani chu kum som ni pakhat kal ta khan nei ani dei to India rampuma hian electoral roll hi ti ngani ti thata en non hi tul to ema chu wang chuan inthlanah nei na tur state le UT ate roll li satanga paile da thar tur tam to wangin kalpui nge hi thil tul takania thil diklo omlowe antia hemi eptulam roi tu Rahul Gandhi an Bihar inthlanah dona election commission of India ina ngami special intensive revision an kalpuya thil diklo tam taka omnia asoi te po hi election commission of India ho tu te chuan thil diklo engma athling lawa thil ti sual pal chu oma amaro chu khangang ti sual pal te ka siam fel levek to siam rem levek to ni wangin thil diklo engma omlo ti in tan hunan kho ve thonga engpo chu ni sela he thil thenga hianin sororel lai BJP chuan eptulam te chu special intensive revision an nei an hlau em na chan chu diklo taka electoral roll atun ma mi le sa ten lo da thina wangin chungte chu sarkarin thiang lim taka electoral roll siam thata tuma wangin pai ngai te pon lo omanga chung chuan hlau thong ani ti in eptulam te hin beilet ve thung boka chungte chu tuna India rama politics manga in be na langsar tak pakhat ani pasari na chuan Bihar assembly in thlan tho khatna nei zo to ma sela athon ni na kar le lama an nei chunjom le don wangin party sang ten campaign an lakal pui zela Congress roi tu Rahul Gandhi chun November ni sari zirtop ni khan Bihar banka khwa campaign aneya chuta chuan athu soina chuan Bihar in thlan tho khatna nimin November ni ruk ni nga nia neya khan BJP roi tu ten khat chu Delhi vote nei te ania amaro chu Bihar in thlana po vote an thlak ve tho ni in an soi ti in a soi chonga chungte ni wang chuan Congress roi tu Rahul Gandhi chuan nichina kan soi zo tak che special intensive revision
electoral roll a khan BJP hroi tu Delhi vote nei te hi Bihar po vote nei anga chin chian ni ta em ni ti ang khan zona zot tin angai thei ome Rahul Gandhi hian nikuma Haryana Assembly inthlanah khan vote nei tu mi noi som ni panga te chu minglem an ni a chu wang chon Election Commission of India chuan BJP te na hne nan chan thei nan electoral roll an khoidang lam na sa tia tin Haryana mai ba ka hian Madhya Pradesh ate Chhattisgarh ate BJP in sarkaran siam theina turin Election Commission of India kaltang hian vote nei tu te ming khoidang lam na sa taka thleng to ti in asoi boka tuna hian Rahul Gandhi chuan Bihar BJP lian tran rol puite an chak thei ngei nan inthlanah lok khan Election Commission of India chuan special intensive revision an neya chuta chuan BJP te le an tran rol puite Bihar an tlin non le ngei theina turin electoral rola ming omsa te an khoidang lama chu wang chuan Bihar mi puite chuan an vote nei na mun le an vote nei na khuwa te kha khoidang laman phal tur ani lo ti in inthlanah campaign anei na hian thu asoina sa em ani chungte chu tuna kan han thlir zau theina te chu lo ni le tamai sela tuntumatan chu kan du tok le photanga kan chanchinthar thlir zau na te min lo ngai lut sak thina kan lo me ma comment lu tak tak te non ziak thina kan lo chiar vek thina in comment te hian min ti lomin min ti phur em thina tuntuma po comment te ronda le vek turin kan so ma chu tin kan chanchinthar ron bot sai ve ta po hi mundang te na an lo ngai thak ve thina tura lo share dar turin a link kha lo share dar zel turin kan som chawa tin kan channel la subscribe lo the point khongai ta min lo subscribe sak turin kan som chawa tin kan video ron siam te hi like khami ku jung puilem kha lo met thin tur point kan som le boka chaw